He mei chebula hian mi pa pakhat chu lo mu ve rengin a har chian chuan makati khop maya saruakin an lo la omzui lau thong tak chuan a thom hnu te chhar khom sok sokin a chuak tanal nala ina ho in fai the ang berin a in bual ngalani ma se mintra imithla a chuan ama zana a khosak dan kha alo lang zut zut reng mai si mi pakianga avoi khat mutna animiawa le lama parina po lo harve to in zana aman pui me chia chu alo om to lo ti a shengala bet ka vara thisen tlem kai chau chu anu chia ni inalang mintai anglo takin parina hi chu ama zana an khosak dana khan alung oi hlia hlia maya a mei chemut pui kha shia chian adu wangin hotel reception a chuan azo chiang halbok amai ro chu mimal pui sui an lo wangin reception a mi chuan alo shil du mai ho lo parina hi mi ho satak fa pani in asum don na po alo tling hle ni khat chu sum don na thila azin na graduation lom tur local ve me chian ho chu amufu tatlata anzinga mi pakhat chu tha ati filor viau mai amel dan vel chu min trai classmate pe mi chuan lo shethiamin min trai nun ti chia ta du tatlat maya perina hne na chuan vakalin min trai chu no chiswar angin alo sui mo mai perina la chuan I helavin min trai man tur chu api ngal zung zung mai le ngal min trai hi a mel tha in arwal puitia chuan alar ve viawa apala chu real estate tycoon ni in an khosak pu har sa viau lo ti asiat mai amai ro chu hetia ani na lo ang taka lo soi tu pemi ve thung hi chu chung ko har sa tak atanga lo chur chuak ni in tun nuwa lem chan lam alu chil ve tana an na la chuan anwai nung pol ala ne zuyani heng wang te hi nyang min cha hi a it sik ema a theina laya alo sui chiat ve vak vak ni ti chuan perina hne na alo shel to boka a in tura chuan pol anei ta a nakina chuan min trai chuan athil in chu arui tangeya zoi vet chung chuan hotela a shwai ta ni ti chuan chu zan chu adu dan ni ho lovin amang ral ta a shiomati na ti zwal tu tan na wala pai zui a shiom tilutuk chu ama nun na hial lak tumin dar thlang them chu alata a mase aban je ka zeidon chia ti chuan anu tei chuan alo muman hlo anu tei ne na chuan engkim shilin ato swal to te chu asoi ta veka anu tei po chu athin ur ngei mai police ne na report pui chu a han tuma a mai ro chu min chai chuan alo phal tlat lo a ming chia ta hlo pia lama anu le patiril runat a phal lo tinani anu tei po chuan adu thlan na chu har sati tak chuan a pompui ta a amai ro chu anu le pati mo lo turin America lama chuan lam siamin azin pui ta dayani hun lo liam zelin min trai naw pai po chu alian to hle a le khazir alo ngai bok nen anun chu anwam viau lo kher mai nakina phei chuan phir du om tak tak te chu a hring ta a atira chuan a fa te chu midang hne na a han da don ngia la ma se arela ra te an ni si a phal le thei thlo chi lo ani ni niro seti in ala let le taringot mai ani athutluk na chu anu te chuan lo she thiam ve in ti dan a han ngei to le vat vata min trai fa te chu a hospital tho na mi anga soin ama chuan a adopt ta mia mai ani ti chuan fel taka ro relin min trai le a fa te chu anom ho theita a min trai tan po chuan ati zia via wang le anu te chian nu pakhat hian a fa te chu ngai na hle in ni tin mai chuan aron tlo thina chu nu chu tu dang ni lovin perina nu kha alo ni reng mai perina la chuan zan khatlet thil po ni ma se min trai kha alo la she renga ave zui ni om takani alo la jong kwal ru reng tlat anu ne na video call an in biak changa no pang pahni lo lang thin te chu afa te an ni ti reng a she si lo hun lo liam le devin min trai chu lo theilovin an ram lama ho chu angai ta a kumli lai an tombo nuwa Thailand lampanin an ho ve ta anu le pa te chuan thataka lo chiao awin no pang pahni te po chu min trai fa te an ni ti reng an ring phalawa anu te fa te anga an ngai net mia mai ani
anam bohlan khan apa company chuan har satna tam tak lo tokin apa hrisel na chuan alo tor pha hial ani oma tuna chuan min trai I lo holai ni bok nen apa sum don chu chanlak pui atum ve ta amai ro chu an el pui company ma hruai tu chu afanei na pa kha alo ni tlat maya ani hi sum don na lama chuan a fingin ma po alana sa ema min trai chuan shelavin meeting nei pui tur chuan ala in soilut zui ti chuan le an meeting nei ni tura chuan perinat chu chiang takin awa muta a khami zana athiang hlimna lak saka anun ti chevek tu khani ti achiang em mai chi launa chuan ron ne in perina mo ma chuan bathroom lama atlan lut ta deya reife chu mitui nen ain ngei to ur sun viawani nima sila apa company tan chuan a thei to pachwa zel photangai si a nikhat chu ama shala anun ti chiat sak tu bulpui berti shelavin min trai chuan pemi chu avabia a an company a brand ambassador ni turin avasawma ni pemi po chu ama aingot chuan alo in lalian ve to viaw boka min trai laka in thiam lo nekin atal o na turwa manna alo nei le man to pemi le perina unaw pa chanati pachu anin ngai zong ve a chanati pa le perina te hi pamun no sang ni in anin elruve viaw china amai ro chu chanati pa hi chuan nom sakna hlir o ti la aswal lawang karnal tak tak tele nula chilau tak tak tinen khovel chu a chen hem zel mai ani ma se a unaw pa chuan apa du sakna chu achang tam deuh donin a sheve anyang company lama chuan anu fuina wang chuan aronin nam hnoi ve tan ta a min trai ta company ne na in el rengan ni wang chuan pemi po chuan a thei angin alo pui ve boka nakina phei chuan min trai project thar tur chungchang chu abial pa te company a atili kaut ta hial mai min trai tan chuan chan na turu takni in investors te poinan kalsan roi ani hetiang an company chiat na thlen tu chu an spokesperson khani tura ngayin min trai chuan vapana tuma ma se pemile perina loading dun chu muthutin an ni zok hi aring hlele ta zokani perina hian pemi chu rontirin an project thuruk te chu aron ruk chwa tira angaya heiwang hian pemine na an partnership chu ati top ta mak bukani nima sela khamini khan perinan pemi amu khan min trai chungchang alo zot zo kalo ni a infop ang taka anlan na chan po kha anlo in zo chik lutuk wang zo kalo ni pemila chuan perina zo na chu shethiam lo ang makin aum box si a perina chu abai dong ngei mai zan khat so om du ni ma se azuna awai tlat si ani min trai la chuan an company ngor lo ngai to in perina telama tanga thuruk engemotal lak sakve alo tum ngor hle a ti chuan rem chang mel reng ani wang chuan ni khat chu a hwai sen na som khomin perina chu ma chon atum ta topa tuipui kama anom lai chuan glass chu atike luita a chu rapin a auta perina chuan ron boy som ngalin a mela ron mutsia chu a tuiral ta vek mai kumtam alo zong ruto boka alom zia chu athup seng lo ani bere amai ro chu min trai ve thung chuan ol samte hian kha zana thil thleng kha chu ti pal thilani kha ti in angai poimo lo zia atilang ngata ma se perina chuan a thla phal to tlat lo ni tin mai chuan bia in chwa puya te chuan a som ol lova zanjia te kil puin adu zia chu a hrel ta tlut mai ani chu tiang ani ta ka chuan ti in min trai po chuan hlok na tel be sein mangai na kong chu azo puita a perina chuan adu in aring zo bokaniang an company thuruk zong te chu a shil fai ta fek mai athushia te chu a assistant shil ngal vatin perina client lian ber chu an chu sak theita a chu chuan an company chu a hlang kang okani he thil thleng wang hian perina chuan dem hlo hle in a hmelma te po chuan an deu so na sa hle a mei chedu em chuan alo bom rengani ti po aman thiam mai chuta a mu phak lawa min trai chu ala bi bo dai zui mole tumina zong kwal tawak waka ti chuan rei fe chung chu anin ton na masaber hotela lo changin a topa chuan anin chang chuak ta
ma se min trai a mu ve le chuan adu na te chu thup zo lovin alo kwa le tavatani thilan ei zo chuan uluk takin min trai chu a han zo ta a an company thuruk te chu alo soi chua kem ati chuan min trai chuan alo phana sangei mai chu tiang tura chuan mo min lo ngaya ti in kalsana tum ta hiala chutia a chan ta ka chuan perina po chuan shi om ti in ngai damati le tangal sok sok ani engpuni se min trai chuan asum don na hlotlin na atel ve tanwal boka perina chuan atan tang kai na anei to lem lo ati ta dewan yang in chen chu arut ta thawa ma se bar chung an in din chit lai chuan assistant chu alo lut hlol mai perina ne nanin muti a hriang te hlo luata a mel hlianan perina chu akis ta topa assistant kalbo ma chu tiang chuan anom wang top mai ani ma se nakina chuan min trai chuan in chena du thu chu a hrilh le ta thawa perina tan chuan hria thiam a har ngei mai a mei chempangai chuan alo mangai let ve ei lo ti chu a hrilh chiang em mai bok si a mai ro chu alaka a ril ru na hle ma se min trai chu a thin lung chuan a hophal chuang tlat lo a ril ru na thoi dam tumin bara te chuan a kal zan tina a thian te tan po chuan thuron pekin omzia anei lo ngei mai tin hetia a hring nu na man lai tak hian anu le a unaw pa chanati pa chuan rem changa lo la in apa du sakna dun tumin tran an lo la ve mek box si a chuti line min trai assistant bial pa Clark Paul chu alo tal boy ve mek klat ani hilem chan lama zuang lot ve in mani an pui kop mi ani a atho chuang ang te chu casino a khoralin leiba alo in siam na savia wani oma abial pa pui na chu alo dil topani ome amai ro chu min trai assistant ve mai tan chuan adu angjat sum chu ne ngot tan awang fu mai si atuk lama aleiba la chu anron thing ut tamaya chuta tak chuan pe mi chuan rim chang alo mule ta chia mai le min trai assistant ne na chuan api office a thupoi mo inzia na le kha chu thla lo la tur shilin chu man to taka le saka a thlem ta a min trai assistant tan chuan sum mo na ul sam tak anita ti chuan chung le khapoi mo thalak mang chuan chanati patinu fa chuan an company a mun poimo an lua thei ta hiala perina po chu board ta tanga pai thla in adin mun an lua lan ta hiala ni perina tan chuan beidon thlak hle a amangai berina kal san bok nen anun chu angwai ngoi ringot mai ani le lama min trai chu anna thona alo hlotling chhowe chela fakna po adong na samol mol hle a tho that em awang chuan pa chuan press conference kavin a company ro chun turani thu chu apuang zar ta mi a chu perina chuan lo mu in thil chu a she thiam ve ta chawani alo ngai zon chin le adu em chu me chinaran ve mai emo ati lain anil pui company nei tu fanu alo ni rengtlat ti chuan min trai chu vapan ngalin in soi fia tur chuan anorta a min trai la chuan deu so tong kam tak hian alo chang fok mai chuta perina chu thin ur thutin min trai chu banga norbetin a fop lui ta fak maya min trai chuan a beng pop a ben awang chuan perina chu thin ur savin tong kam tenom tak chuan a an khum zui ta shepa din mun thazo ka nei theina na inzuar angten a chal ta hialani min trai thin lung chu anak khop mai a chan chu khati khop khan perina khan angai zong khani a ani pona ruk tak chuan alo du ve tran rengani ome a mai ro chu a fa ti a chu sakang ti te hlo luata thudik chu a zep tanga arin anga milep chi ani lo ti po chu a soifia talawani perina ril runa chu a thian pa gana hne na lo vui no in ma se eng angpon soi chema se a thin lung ne tu om chun chu min trai chau ani bok si gana chuan min trai chu mi hlo om takani thu soin a thian pa chu alo nem ve la nakin loka ani po hi min trai zuna awa yang ti reng a in hre si lo ni khat chu min trai fa te thil tur anu te thian nu khan lo thona chu a fa pai na lo pek tur thu aron shila mola lo chang turin aron chani ti chuan min trai te chu annu fa sa chuan mola chuan an vakal tange ya amai ro chu anu te thian nu fa pa chu perina kha alo ni reng ti amuta biru choin anom puinu zok chu no pang honu ang chuan lema chantir ta a
perina chu an va muta ni perina chuan no pang pahni te hi video call la alo biak photo wangin anin nel ngal hle a ama fa te nge an ni ti reng che hek lo le in pomin anin chei nui wara ice cream te ein an hlim hle ani min chai chuan ral khata tanga lo thlirin perina kyang afa te hlimzia amu chuan alo nui ve vura anin ton masak ber zan kha atan zan rap thak tak ni lo se chu chung ko hlim tak an ni ma na hemi te pani hi in mil thei tlat lo ma se an na wang chuan anin moreng lo thei si lawa min chai chuan mu she in huat mel thin viau ma se perina chuan a chei pe em mai si adu na chu ala re thei ngot si lo voi khat phe chu avaman bet choi maya adu thu shil le in nar lo ram tur chuan angen ta top mai ma se min chai chuan hlavin a out of vaka mi puyan lo pun khom ta ka chuan anin thla fil ta chawani perina chuan anu chu kolin a hmangai berin a huat tlat thu te chu avashil ve a anu chuan thuron lo pe in a hmangai tak takani chuan beidun san hau lo tur chuan alo cha mak mai mi shiat ve lo har san lian tak anen yang tia shilin apa nen pon in hmangai viau ma se anum dun theilo dan te chu aron soi chuak le pa ta a anu thuron chu perina chuan zomin chumi zan chuan ma ala tranta min chai te in kota chuan vakalin min chai chu message avathon ta a ilo chhualo chuan kham zana thil thleng kha inule pa te hna ka soi vekang ti in avavo tarup mai ti ngai na shelo chuan min chai chu alo chuak tange nge a perina chuan kalung oida na yom lo chuan inule pa ten I chan chin du om lo lion shidonania atili a avona chu min chai chuan a lau ro pui mai si lo theilovin perina du ang chuan au mangai don ta ti chuan real estate khoi hovin in mu khom na chuan kal dunin thalak na te chuan perina chuan min chai chu akwa bet vel tlata min chai chuan shiom ti in tal chwa tum ma se a thei mai chi lo in noi lama te chuan in roi tha in ti lui na bok chuan perina chuan a fop le a an mu dun zan bok kha a soi chuak le chin min chai ning lutuk chuan akapa tak chirin akal san zui makani amai ro chu perina chuan beidon mai ala tum hau lo award semna te chuan ala kwa choi choi thlat mai an ban nu thleng po chuan min chai chu ala thla zelen phal tlat lo maya akara tang chuan pom chuakin ama kara chuan alang luta atlan pui ta dei mai khothim nu thleng po a an kalna tur a soidu tlat lo awang chuan min trai po a hlau thong ve ta a kara tang chuan chukin ke chuan akal tanul nul maya ma se motor local chu alo mulawan yang aron su thel tia perina chuan aron chan man hlawa an pahnih chuan tludunin anin mel ta vungvunga reilo te chung chu min trai po chuan a hmangai ve man chep hial ma se perina chuan alo fop le chut beka a thina ur nge mai thin ur tak chuan an hanin beng le thruaya amit menga a ho em to biak lo ti a mu ve vek bok nen perina chu thok thutin a fop lui le tangata a swalet pe to lo thleng rak a fop ta ni min trai po chu a beidong to bokan yang ho po hau pe to lem lo chuan min ti boy to lo te ti ringot in akal san ta ni ina ho in a fa te po chu that takin amu thatira ma se anute mutsia chu kwa ngalin a chapta hom maya anute hne na chuan perina laka atal chua theilo zia te chu soin hlat atum po le azuna awai tial ti te chu a shil ta veka anute tan po chuan ti ngai na awang ve viau atu ka chuan a fa te chu kindergarten a kalpuin chuta chuan perina thian pa gana po chuan a fanu lo kalpui ve a atira khan gana hian min trai chu soi chevel viau ma se amizia a hanbel chian chuan fil a tingei mai a fanu te chu alo tuat sak em mai bok nen aniang pathloi tan chuan alom dana dang tariawani ti chuan min trai zuna chuan uai chawin perinan anne na achan chinaron soipo chuan alam chu alo tang du talawa nangma zo khai dik lawan yang ti zelin perina po chuan a shethiam chhota a ti zelin nakina phei chuan kana chuan min trai chu a fanutan nu that takani theya be sei ti chu a soi tam maya
perina huat tok atling nge mai an du ai nang ti achiang ta boka anin swal ta hiala rei tak chian cha an lo ni to na chu zan khat thil thuwa an ti top ta der mai ani chuta perina thin urna ti tam turin chanchin thara chuan min tra I chu ai assistant ne na in ngai zong angin alo ziak le tlat mai bok si min tra I chu mi thalo tak ni in mi pathin lung in fiam na na mangkwal mai ni tura angai nget tam mi ani amai ro chu arin ang alo ni ho si lo min trai assistant bial pa chu abuai na nga ya lo buai le in mi poisa alo bale chok to a chumi ngai to chuan min trai hi man tang kayan tum le ta alo ni a min trai chu perinan ati buai reng thin ti sheve in athawang honan in nei puya asom ta topa nupan ni chuan asum zong zong po a khoi chet sak theanga abial pa le ba te chu reilawa arul sak mai don ani kanin nei ani chuan perina po in ati buai ngam to lawang chiti in athlema ma se min trai chuan lo du lovin alo nial fit thachak si chuta assistant thinrim chuan an thu dun lai chu press ho thla in lak lui tirin thu chu dik lo takin avai vir tir ta a min trai po chu thinrim thei reng ani a amai ro chu akhongai ema wang chuan a na tang chuan a ban lem lo thataka a na chu thok tur chuan a fui mai zo kani chutia adu dana thila thlen thei don tak lawa chuan he assistant hian kong dang a haile mai angai ta a pemi chu abial pa nen chuan wa mu in min trai chan chen chia an wa zot ta topa ani la chu min trai it sik reng reng anung ani na athil ti tuma chuan alo phur pui viau mai ti chuan le pemi pui na mang chuan kumtam takal ta a video kha aron lar ta a chu video a chuan min trai le perina hotel chunga anin ko alut lai chu chiang takin alanga aming chezo ta an company te chuan chiat pha duai tuain apa po chuan heart attack anei pha le ta hial maya min trai po chu anwal roi thei hetia din hun chetaka anom lai hian min trai assistant bok chuan chet la le fatin min trai pa hne na chuan afanu chu nu puya ta na vidil ta a min nei chuan a ming chiat na te hi adai thei to do na sin ti in a thlemani min trai pa po chuan angai dan chu thadon ria hria in afanu chu nei tira tum ta a amai ro chu min trai chuan alo du hau lo video kha parenty leak out nia ngain awa chwa chal ta maka amaya chuan athil in chu valein awa an khum ship mai perina chuan ati nei lo sia lo shilve ma se a oi to tlat lo aming chiat ta ka khan a client stepon kalsanin perina company anwa bel ta khani a ani tan chuan arin hlel om viau takang perina chu a thian pa gan angei po chuan lo haw ve in mei chepoi soi lo chutia atimwal pho tawak mai chu za pui om ati hle a in soi fi ang ang ma se tu manan oi to tlat lo abe dong chu bara kalin zu chu in nem na na wa mang ta a ma se min trai chu athang chengang bokaniang abulami te po chuan a chanchin lo chu soi turan lo hretlat lo chuta perina chu thinrim thutin chumi te chu kutawa thlak taringota in swal boy zuin lokap hialan thleng tamai atopa chuan za thlak takin apa chu a in bel chwa ti rangai ta apa hian min trai chanchin thuthang diklo chu alo sheve nge ya ma se atak take moti in afa pathil ti vekemo alo la ti ve zui amai ro chu afa pain min trai ati mwal phona chan kha an sum don na amma an son theina na ti emoti in alo fak viau thunga afa pa chu fui sau savin sum don na te chuan thil thiang lo angan ngai po ti mai tur ti in ti cha ati thu ashil hialani nima sela perina chuan ngun takangai to in min trai chu aleina taviawa atum lo dewa thila thleng ta chu zia lawa ti hle thung ti chuan tu kalo ni chuan min trai chu va pan chilin asha thiam na avadila arin na hlo le theinan eng po ti huam ti te chu ashil na sa hle amai ro chu min trai tan zong rin le mai chu thil har satak ani thung perina chu how shipin anin hial le der maya perina la athu soya atang na sabok si nen anin ham boy le ta chuti lai tak chuan gana chu ron in rol vatin min trai chu aron chana perina chu ron haw ngalin min trai chu chei boy to lo tur shilin avau hialani ganan min trai I akal pui tak dei nu chuan perina chu a in hum ru na sa hle a adik na tar lang tur chuan fin fia na fel taka nei angai ta
tichuan khamizana anhena min trai lo hral tu pemi nge kha va bele in ama nge chu video tilikaw tu le min trai timwal pho tu ni ti asia thu chuan awa chwa chal tangata amai ro chu pemi hian lo phavekin do ta aron pu ngot na wang chuan khina alo volek tlat mai boxi perena thil soi chungchang te chu engma shelo angin aom mak theina mule perena ti ngai na shelo chuan hotel te chu wapan le in khamizana thil thlendan she tu te anum mialem ti te chu awazonga ma se tu ma chu tiang shat pui tu anlo om si lo min trai ma chuan miswal tak angin alangkum khwa to don chu ni si a amai ro chu timaya beidon ngot chu athiang lo ti theinei viau to lo ma se min trai mel hem zel tur chu arok chuan alo veng top mai ani ni khat chu azui ruk na ganene na anin belai chu alo ngai tharu a gena chuan a hotela buaina tokin partner tura jong ti chu asheta a ngun taka ngai to in min trai tan hian a thian pa gena hi a thata kang ti in ngai dana nei ta a thian pa hi miswal taka ni lo boka a hmangai ber veng him tur chuan a ring tok ni inalang ama chuan min trai chu nei theilo ma se a hlim na chu adu bera he wang hian har sa ti tak chung chuan thla atum ta ni ma se min trai assistant hi mi thatak ani lo ti sha in ala veng chot reng thawa min trai assistant in apiril ru suk sak atum deuh chuan lo tong watin alo nel kal zung zung zela hi min trai chuan che thiam hek lo le thinjimin athil in lai chuan a le pup mai zelani perinan alaka aril ruput mang hi min trai hian she ho lovin a hriat lo phena atana thaber tur alo ngai to zel ti po she hek lo le perinat chu a ho em maya mil rumin a company ti chiat tumran ang chuan angai tlatani ni khat chu hotel bulvel en fe in an pali chuan anin zui chhuaka kham khok rok ve ang reng dewa an kalai chuan min trai assistant chu zun chuak wangin akal son ta daya gena po chuan azui ve bok heti lai takhian min trai chuan akyang hnim chu po a han tuma ma se rap swalin alum ta hlau mai le perina chuan rang lu tuka dom ngalin an pahnih chuan an lum ta daya a taksa chuan min trai in so na tur chu alo veng zel ni inalang ma se heti chung po hian min trai ke chu a hliam ta thawa du lo hle ma se perina chuan hun him lama apom kai ta ni a ke chu tuam sak pa chuan gena chu a ko puya ta na du le du lo te azot pa a zo na chuan min trai thin chu atirim le thut mai tho thutin kalbo sana han tuma ma se kina wang chuan atlule lek lek perina chuan lo man le in anin mil tangoi ngoya chungril tak chuan min trai po hian adu ve ti chu a hriat mai ma se gena chu lo let le to in min trai chu aron buai pui chhun zom ngala pom nolin aruma chuan avakal pui ta dayani gena chuan damdoi te pe in aduat hle a perina chuan lo en ringin a thiek ril ve viau nakina chuan min trai po chu amu hil ve ta a perina chuan a thlak hlil em awang chuan awapan nai ta them thema ma se mumang neya lo mu hil mek min trai chuan a kut chu domin a in herpui ta dai mai revak lo nuwa chuan le lam hoi le in akwa le ta hlu hluwa perina tan chuan nuam hle ma se le lama a mei chedu ber hi ata ani thei box si lo ama wangin anuna chiat pha vek ti angai to phei chuan ti buai chu alau to hle a atum lo ang dewin thila thleng le palang ti hlavin an sum don na anin elna po chuan min trai chan chu ati thattir ta zoka ti chuan min trai din mun po chu azia chhole ta ni a mei chedu bernun ti buai to lo turin in thiar fe hlim ma se khwanu chuan anin ton le nan rem alo ruat tlat ani nge yang le ni khat chu min train motor khal lai chuan a phone chu aron rirel rela a han en chian nak chuan ami huat teuh perena khani in chu ta pick up tuma adin lai tak chuan miswalin anron bo buai ta thut maya miswal ho chuan ni khoshelawa siamin an rupo da izui an thom chu perena chuan lo shia in awangai event ngal ta chuk renga a location atang chuan a omna chu chuin reilawa aron thleng ve mai ani ma se miswal ho chuan lo swal le tin chemte chuan an lo vit fu tlat maya engtin emo miswal ho laka ta chu tal chhuakin min trai chuan damdoi in lam apan pui ta ngala khopon dewa damdoi in an thlen chuan tlan lut ngalin a hliam chu doctor chuan alo en fata van nei thak takin apoi lai fu lo hlau
Chutianga ngai tom em ani lo hlo awang chuan min trai chuan kal san zui mai a han tuma ma se perina chuan lo chil betin kal lo tur chuan angen tangoi ngoi maya min trai tan po chuan kal san lui chu a har ngei mai amei ro chu mi swal ho buk khan anom na lai churon chui zuin an ron lut le ta hlul maya man hua an tlan chua le chu angai ta an phone ve chu an ti bo wang chuan an chung ti emo police te po chu an shil hre thei tlat lova hletak lampan chuan an tlan char tup ringot mai ani nakina chuan petrol po an tlan kang tangi nge a kia kal le devin khote takte a chuan an lut ta topa chuta chuan van nei thlak tak hian pitar pakhat hian alo la lut hlo mai chunu chuan an chan sin a hriat chuan khongai hle in police ne na report sakhia la tum ta ni zanalo ni le chuan perina chu khosikin aron tlak buak tatlat maya tun hlua pa chuan min trai ming ringot chu alam mol mai chuti khopangai tu na chu min trai tan po huat reng chu alo harve niang akyanga chuan mu in akwa lumta a zoi chuan perina hi ngaina tialin anin kara chuan indu ton na mei chu al chanta ani